August ni 28, 2024 zingkar a rawn inher chhuak a, zan lamah chaw lovin ruah nasa takin a sur a, zingkarah a rawn sur chhunzawm char char a ni tih kan hre theuh awm e. Mizoram hmun hrang hrangah chhiatna a thleng a, lei min te, lei tawlh, in chim, in lei khi tih ang reng te kan hre theuh awm e. Tichuan, sorkar pawhin a tih tur a rawn ti a, school naupang te tan chawlh a rawn puang a, a puang sual lo khawp mai. A chhan chu chhun lamah kha lei lungrem chin kan hriang a, chhun lamah chuanin school naupang nu leh pa leh khati ang mi tamna lai hmun kha a ni a, chhiatna lian tham zawk thleng tur kha kan pumpelh a tih theih awm e, a lawmawm lamah a ngai ang. Tichuan hei kan veng PTC lungverh lampangah chuan lei min in kawng a dang a, sikawr tui chhun lam atanga chhohna leh sahuan peng phun chawng atanga zu panna kha a ping rup mai a, chhuahna tur kan nei lo a ni. Tichuan Local Council hruaitute NGO hrang hrang ten hma an la a, JCB rawn thleng thei tur a awm lo a, kawng ping hrang hrang avang te leh hmun dangah lei then tur a tam avangin tlawmngaiin Battalion lampang te, TBCC te, Local Council te yma te atang kawpin tian kan veng kawng ping chu mihring a tih mai ni se an ti a tian theih tawpin kan chhuah a mihringin kan lai ta a zing dar zing kar atanga tan kha darkar hnih hnu velah chuanin motor ah te zual tlan chawih chawih te chuan a tlang ta a dar kan duh ang thal a bus te school naupang hruai thin bus te leh ah Police hmun te a ni a, motor lian tak tak kal tlang na ni vangin bus leng hal hal a kan tih theih kha chu zing lampang dar 12 leh minute 56 umm dar khat a ri tep a ni tah khan kan zo fel thei ta a, hun kan hmang rei khawp mai a tian kan veng kawng ping chu nge sorkar rawn chet ah sorkar ina kawng lai tlang tur leh JCB te a rawn tirh hma in khawtlang tangrualin tian kan lo ti tlang ta a, a lawmawm lamah ngai ila engpawh ni se. Mizoram hmun hrang hranga chhiatna thleng a nasa a tunlaiah lei ah min leh neuh neuh ang chi te ah kan han tawrhpui kan tawrhpui tak zet zet a ah harsatna lian zawk thleng thei laka lo inven lawk hi kan tih tur leh kan tih theih a ni a kan tui kawng kan in atanga tui luang chhuak te kan tui chhe luan kawr te ah tui luan kawr kan inbul vel te. A him a a tha em tui lei hnuai lut thei a awm em tih te kha kan en thli thlai a kan ngaihven reng kha a ngai tak zet a ni engpawh ni se video hi phone vela ka cover pah a ni a ah sound te pawh a lo chhia in video te pawh eng nge en nuam lo te pawh a lo nih chuan min lo hrethiam dawn nia a tlem zawng kan rawn tarlang ve hrim hrim ang e. Zingah kha chuanin hei tian helai thleng hi a inhnawh vek a thlang lamah hun a liam a chuan ah JCB leh tiang vel helai a rawn ti thei tur kha local council leh yma lampang te hian an buaipui a kawng a ping zel a bakah a indaih loh bakah helai hun rawn thleng tur khanin ah ni le tlai lamah pawh kan nghak thleng em tih tur vel kha a ni a tian yma te battalion te ah leh hetah ah TBCC tawngtai Bethel camping centre te maw khati ang ho te tian thawk khawm a kan veng kawng ping chu tian ah kan ngai tlang ta a car na chinah a hmanhmawh zual ang chi leh ah khitah emergency ang chi leh ah electric line vel khati ang a duty ang chi hnathawh ngai ang ho te chu kan chhuah tawh a tah hian a kal tlang thei der tawh a bus hi tah hian school naupang hruai ang vel leh khati ang vel te kha kal tlang a la ngai thin a chu chu bus lengin kan ni dawn a ni. Car vel chin an tlan tlang tawh a two wheeler tan chuan a har tawh ang car kha chu tlem chuan a nal ve deuh a. Helai chu char vek tawh a thlang ang hi nachinah chuan a nem a. Eh thul han han dawn tuk hei chi a chuan paih ve deuh a thlang lamah te khan bus pawh a leng hal hal tawh ang. Zau deuh lo lo in kan ti dawn ni hmel yma hruaitute leh ah local council te leh tbcc te maw battalion te tangkawpin hei nula lampang ho pawh an thawk awm a an fel hlawm khawp mai eitur te an lo siam a. Aw hei he lam hi buang pawh. Trắng khúc này này Kan inchhawk diat diat zel a tihian hah bik awm lo in uai mai chu a nuam khawp mai ah helai chin hi tin kan la phei a ngil tawh ang a tin kan duh tawk tawh dawn a ni ah eng motor pawh a kal tlang thei tawh dawn. Awle hei dar 25 tawh a kan zo fel ti tih tak a truck eh bus lengin kan siam thei ta a hei eh hei ka thawk lo mai lo chiang e aw kan ber teh em ania eh mahse hei ila dum a ke pil thawih thawih thei hian. Aw heta hi yma lampang kan hruaitute an thawk tha a tin an rorel fel an hnuaia chet vel te leh a hma lak zung te pawh a nuam a chuanin khawnge helai hi tbc c lampanga ah kan ah hotute pawh an rawn thawk phei a chuan naute nen tha an rawn thawh theuh mai a nuam ah kan thawh tlanna chuan helamah hianin thingpui ah ei leh in lo siam ang chi nula te leh. A yma a tlem a hmeichhia lampang ang chi ten rawn tawi awm bawk a lungverh branch yma hmalakna ahh a fak awm kan ti dawn nge jcb leh ho pawh hi a pil daih mai a rawn vai vai vei zuk zuk a aw sawrkar ina a rawn khawih leh enge hmun dang atanga tanpuina lo kal a nghak lo a hetiang a khawtlang hruaitute yma hruaitu ngo te ina. Chet chhuah hmalak an rawt a, khawtlang thalai rual kan che chhuak hi a fak awm a, a lawm awm a, mahse hmun dangah chuanin lei vin mihring lawnga han thawh chi rual loh te hi a awm ve a, thenkhat chu mihring tlawmngaia han then mai theih te pawh a awm thin a, sorkar leh khatiang velin a a rawn khawih leh hetiang hak mai loa che chhuak thin yma an zo ina kan nei hi a lawmawm a ta hawi an hah lawm dawn lutuk a hei kan hmu tawk miau ang khilaiah khianin. A luan kawr an siam tha a tui rawn luan dan khi a pawi khawp mai a khi hei tik tik vel ania heng lai hi tik huan leh thing pangngai tak kha a awm tawh lo a lei min chhan leh heti ang then chhan hi nakinah keimahni thiam loh kan la siam kan la tuar zel dawn a chiang zawkin kan la rawn sawi ang a pawi tak zet a ni kan veng kawng chu a tlang leh ta helai hi zoo. Aizawl Zoological Park kha mi pan chhohna highway atanga pan chhohna kha a ni. Aw a dum tha a ni dum tha. Helai rawn chhuk ve leh dawn. Rawn chhuk rawh le. Aw Puadia rawn kal fuh leh dawn em. Lute hi Sairanga kalpui ka tum thing an tang kan tang kan hnatlang tang ta a ni a Lute lo lo hawi teh lo awm ve te an helmet a khum tir a lo inti berh ve hle a ni te hian kan duh tawk dawn ta a te hian kan veng. Kawngpui chu lo ka rawh le kan lai tlang ta a a nuam hle mai. Le lo in post thei tawh e chinah ka la a maw te in post a in post sual a a pu hming lu a umm he khai thalai an chau hna aw JH. Ah sawn hian thingpui te an siam a hei nia phui vek kha tunah chuan a tlang tha ta a va lawmawm em yma ngo local council tbcc battalion te hmalakna. Inpekna a lo awm e. Hei tian peng kan thleng thla a, veng hrang hrangah hei tian buai nuai nuai mai hei JCB pawh hi kawng ping hnathawk tur duh awm a nia khi khi lai chhaka pawh khi lei min lai a awm a tian hun thar lei tla hniak hle kha in line chho leh dawn ni nakinah ah hei kan buaina te hi a la reh tur ah ngai ila hei airport kal tur te leh tiang kha chuan hei tui hawkin luanna tur a nei lo a kawngah a rawn luang lut a tian. Mizoramah chuan kawngpui hi tuihawk luan kawr a ni ringawt mai a, hmalakna tha zawk nen maw kan ramah thil a rawn thar a rawn thleng chho tur a ngai ang. Tunah hianin Sairang lamah kan chhuk thla a tia Sahuan peng thlang Sahuan peng thlangah kan awm tawh chung pawn hian traffic ila chang thla char char a, hei kawng sir vela hi tila kawngah tuihawk a rawn luang lut rum rum a, a sir hi kan hmuh chuanin a hnim hnim a teuh a side drain mumal kha a awm lo ta a ni kan kawng hi chu tlo ngaihna a awm lo a ni khai heng ho chuan Aizawl an lut chho har ngawt ang. Tihian kawng sira tui hawk luahna tur ang kha a inhnawh ping a kawng laiah tui hawk a rawn luang ta a. Hei hian kawngpui chhiatna ang chi kha thlen nasa a ni.